mangai na in anga na mun then khat na ka mangai masaber kum sang ni pali ani a kan khua a college a kain admita kapa chu khopuya na atho angaya alo ho fo theilawa chu wang chuan kanu chuan keile ko unau te chu ama in min en kol angai thina ka chang cha nen chuan tleirol kan ni towa chu wang chuan in chung na kanu chu kan pui thina kan te berle kan te ber dot tu te chu an la no pandeu awangin in le a che vela po an la tangkai vak theilawa kanu a omlo chang chuan kan te ber chu kan then om no pang akum rol pui te ho nen barbi mangin anin khwal telem thina a chang chuan mi thlan lem lem te an nei thina an nui zathlakin an du om theile kan te ber chu hmeichhia ve tho ni ma se kan mi zia in anglo hle a akum rol pui ka ni lai chuan lemziak le le ka chiar ka ngai na hle thina ka ngoi renga ka in khung renga pencil ringot a han thai velte a chang chuan painting te po anuam ka ti thin hle ani lekhabu le lekha them engemaw hlek ka mu apianga kalo zia man thin awanga kanu in min ho thin dan kha kala shereng mai nikhat chu kanu chuan a thian te in nei na min hruaya kapa po in nei na chim tur chuan khopuya tang alo ho ve a kanin siam fel vek to a kanu chuan chumi a ka hak tur liao liawin korfal hring fal dal moi le nal em em min lei saka pheiko ka tan rangka chak rong rollu top a hnung lam kaina omlo min lei saka ka korfal chuan bakil moi deuh a chhom boka a moi hle mai kapa chuan ka unau pa te tan su ta lei saka kan te ber hak turin kanu in korfal hring a hnung lama bo tai om a lei saka ani po a pheikhawk rawng chu rangka chak rawng ani a a korfual le a pheikhawk te chu ka thawmhnaw nen a in mil hle mai a chulai in nei na hmun chu a voi khatna atana ani kha ka hmu na hmun ani anala a hmela tha em em bawk biakin a lo lu chuan hmeichhe tleirol ho mit chu a chunga a fungal thapa ani chuan mi in an en ti po chu a hrelo nge a ngei sak lem lo ni in alang duomna le zawmna a phura ama a in rin tok na chuan mi a hip zual sawa in nei in khom zo a chuan kanu chuan ano pan laia a thian pakhat mu adu thu a soya in nei after party mang turin hola chuan kanu chu kan zui luta after party han ti deuh hluai ila no pangle nu le pa tel ho vek na tur a duan ani awangin rui buai tu ma an omlo chu hall in ti limna a kan kal chuan ka mel thati deuh pa kha ka hmule ta ani akianga nutling ding ka hmu boka chu chu anu ani ti te ka hre chhuak boka chu nutling chu kanu chuan chibai pa in akwa boka pui lo tel thei sham chu ka hlawm hle mai atia ti chuan kan lam hoin kano pan laia ka thianu pui ani hi chuan hei hi a fapa ruat fela ania atia kanu chuan a thianu le a fapa te hnena chuan min in hmel hriat tirna a nei ve le ngala anni hi ka pasal fanau te anni hi ka pasal ma sanga ka fanu upaber siam siami rindika du omale nu nu ite annia atia kan vai chuan kan lo nuya anni po an lo nui let ve a kanu le nupui te chu an in hmu lo na rei to boka an ti ti dun bor bora kanu a hlim em awang chuan kapa chuan ti buai a oi lova a hnu dewa chuan kapa chuan thiante kan va hmu ve luk ange in unawin siam siam rindik in naute lo veng ula inu hlata kalsu o atia ma se minute tampo aliam lo tia rindika chuan chhuan lam siamin min kalbo san daya kanau no pangte pani chu ka en kolta a du oma chu a har ve viau maya in chunglam chho na tura te chuan atlan chuk chho reng maya anaw nu nui ero a thu hle hle thunga en kol nuam hle du oma har lu tuk khap re tum chuan ka buai hle mai tum khat akai lon lon le tur chu aron tlan zoka ma se arap pel pala atlu thlata maya rang deuh hian ruat fela chuan kan pia dewa adin na atang aron tlan phei zoka alo man mana atluna talawani
lo man lo sela chuan du ama khan alu chhuata atau chor ka ring ruat fela chunga chuan kalawm hle a lawm thu ka hrilh mula ani chuan naupang ven vela chuan puih kamamo em tih min zawta zak deuh tho si lawm deuh tho chung si chuan o kalo ti vara du ama chu a infiam puita a hnul a chuan kan pali in ke ruat fela du ama le nu nui te chu kan infiam hawa chutia kan infiam vel pa chuan engtika nge khopui lama in ho ang ti ka zawta ani chuan an kir to don lo thu in min lo changa a chan chu apa chuan a hrisel na lama har sat na to ka doctor chuanin mun re deuh le boruak thianghlim deuh hlek om na hmuna om turin thuron alo pe ania apa chu ka khongai hle a ma se a ruk te chuan ruat fela kan khua a om don ti ka hriat chuan kalawm ril ru hle maya an in son te an in ti fel deuh huna kan ina lo la leng turin ka sawma ani po chuan kan che vela tu ma dang a hriat lo awangin alo len thei chuan alawm hle ang ati boka in nei after party lam ilo vel chu atopa ho hun anita a kan chhuah ma chuan ruat fela nen chuan landline number te kan in petona atu ka aron call tur thu min hrila chumi zan chuan ka mu hil theilo ka phur le lutuk ani deuh ber mai atuk zinga chuan ka tho vata in chu ka ti faya phone rig le rig lo ka ngai ven renga a ri ka piang in chang turin ka tlan phei vata ma se ama ani ngai lo chahnudar khat vela chuan aron rile ral rala kala a oi ama ani ka hlim ru veng veng mai puma sanga te in ani em ti azota ka thin aron phudep depa phur deuh tak in sum chung si chuan o ni e ka tia aron khol tlai deuh awangin ngai dam adila alo leng theyangem ti min zota ke chuan theite reng mai lo leng ro kalo ti vata chu mini chunu a chuan aron kala kan in hnung lam tual zola chuan kan oma ke ani le kanaurin dikate chuan movie kan ena kan sira du omale nu nui te anin fiama an hlim em em maya ni pui chol chung zong mai chuan kan ina alo leng thina ke ruat fela le rin dikate chu kan in kom ngi ta hle a kan nu le pa ten chhuat tam man lo rem ti lo bok nen du omale nu nui te kan vena kan om angai tho reng bok sia chu wang chuan atam zawk chu in lama kan oma achangin ruat fela teina kan kal tho bok thina ni khat chu ruat fela chu naw min om pui turin alo len theilo thu anuin aron khola ruat fela chuan hritlang khosik ka kaya anom lo em awangin in lama amutria a in enkol dam angai don atia ruat fela alo kal lo chu ka hnual rui mai le khabu chiar te katuma karil ru po ka pe thei tak tak chuang lo karil ruwa ruat fela hlir a oma ka veide ut ut ani ber mai ninga me ruat fela alo kal tak lova chuan ka hmuchak lutuk le ama ka ngai lutuk chu ko om thei lo ani ber mai kanu chu adam lo vatlo a kan kadil ta top maya rem alo ti hlau maya ruat fela ei turin bu hop te asiama min ken tir ta a an in ka thlen chuan anu chu alo fel hle maya alo hoi hom hle mai bu hop ka ken sakti ka hril chuan bola aruak sok soka kan container chu min sil fai saka ruat fela chu a room a om a lo va pe mai ta che atia ruat fela room chu kapana ka zam deuh riau ka thin te chu a phu deuh dep depa phur deuh si zam deuh si in a room chu kaluta ruat fela chu a khuma chuan alo mu ba ma a mel te chu alo dang deuh lap mai ma se chu ti chung chuan ala mel thale tho ani a room chu a zawin a fai thale mai min hmu chuan alo nui suka eng emo asoya ma se o chu a zoi lutuka a thu soi hria tum chuan a bula ka va thu hnaya kavakan chu alom hle ti min hrila bu hop chu ka pe a ala lum laia ei turin ka hrila alukham chu siam that adua min lo puilok theyem atia lukham siam thatura ka vakun chu min lo ko a zoite hian ka ngai lutuk che alo ti sapa
chan mai dan ka hrelo ka thin a phu dep dep ka starin min duh ve chu ka hlim ril ru bawk si ka hlau thawng a ka hlima ka ril ru chu a buai hle tichuan zawi sap hian ka duh che thian mai ai bak nih ka duh a ti leh ta a ka thin a phu dep dep ka zam nasa si ani pon min lo duh ve ti chu ka lo hrengai mi alo ka nui saya ke pawh in ka duh che ka ti a ka pian a hnulama ka hlim ber tum ani hialang bung hni na alo chuak le thwai dawn ne kan channel hi min lo like in min lo subscribe sak ve ula in thian te hne na pawh min lo share sak dawn nia o